Keimah thingtlang pa ziaktu Darrokima hmangaihna in a kiansan lo. Telephone rawn ri ral ral chuan ka lehkhabu chhiar laia ka ngaihtuahna zawng zawng ka bur bun lai chu a rawn chawk buai vek a. Thinur takin telephone chu kan la kang a, hawihhawmna pakhat mah tel lo hian enge kan ti nghal tawng mai a. Min rawn betu hmeichhe thlaphang aw tih hriat ngawih ngawih chuan thaw hlawp hlawp chungin i thianpa damdawi inah accident vat tunah lo kal nghal i lo thlen tlai chuan a rawn ti ta chul mai a. Ka buai phihli nghal vek. Thutthleng ka pal tlu rum rum a, phih pawh inphih fai hman lovin ka tlan chhuak a. Damdawi in ka va thlen chuan min lo hmuaktute chuan mittui nen min lo chhiau au va, sawi tur ka hre hlawl lo. Ka thianpa hmelah chuan beisei tur chhe te pawh ka hmu lo va, a thlarau tana tawngtai bak engmah tih theih kan nei tawh lo tih pawh chiang takin ka hria. Rei deuh hnuah chuan pawnah ka va chhuak harh ve a, bathlar hawl hliapa kan din lai chuan ngaihtuah mumal pawh nei thei lovin vana arsi pe tuar chu ka thlir a, chu zan reh ruih mai, thla de tir sekitiat vel a nih lai, boruak thiang kak mai chu lusunna nena inhmeh riau ten ka hre rum rum a. Chutih lai chuan ka bula tlangval thu ngawi reng chu a rawn ding chhuak a. Mi biak duhna nei ni awm tak hian min han melh deuh zak zak a, inthlahrung hmel tak hian khum number pasarihna a nula mu saw nula mu chu a kawk a, Sawnu saw i hriat mi a ni em? a han ti a, ka hriat ngai loh thu ka sawi chuan a han ngawi leh deuh vang vang a, a hma aia zawi zawi zawk mah hian ngawlvei a nih saw, a ban te saw a vung nasa tawh lutuk a, doctor te pawhin chiu ngaihna pawh an hre tawh lo. Natna tih dam theih loh a vei an ti leh nghal an ti a, a chek tlak tlak a. Chu nula chuan hnung lam min chhawn tlat avangin a hmel chu ka hmu thei lo va, a sam bu mawi tak mai han en chuan ngawl vei a nih chu rin a harsa khawp mai. A bula tlangval thu chuan a sam buangil siau mai chu duat takin a chu sak heuh heuh thin a, ka bula tlangval hnenah chuan inthiam lo ruh angreng tak chung hian a hmeltha em? A bula tlangval saw a tlangval pa em ni? Kan ti dek dek a, hmeltha teh reng mai. Chuvang chu alawm ka rawn sawi chhuah. Ngawl vei atan chuan a uiawm lutuk mah mah a ni. A hmel en ringawt saw chuan Pastor fanu mal khalh, lepchiahna leh khawvel bawlhhlawhna in a khawih buai phak loh khawp a nungchang mawi ni awm hi a nia. Nimin tlai atang tawh khan ka hriat loh hian hlan hian a hmel saw ka lo thlir leh veng veng thin. A bula mi saw chu tunge a nih ka hre bik chiah lo. A tlangval pa te pawh chu lo ni mahna. Hetiang mi bawlhhlawh tak tak te pawh hi kawp duh tawk chu an lo awm ve leh mai thin tih pahin nepnawi vel lam turin min kalsan a. Keimah chauha ka awm tak hnu chuan thil tam tak ka ngaihtuah a, mihring te hian kan tawp dan tur te hi hre lawk thei ta ila, engtin nge kan awm ang tih te ka ngaihtuah mai mai a. Ka thianpa thi chhawng a let reng pawh chuan a tawp dan tur a hriat loh zia te ka ngaihtuah kai zel a. Kan nula damlo pawh chu ka lo hre chang tawh lo va, chutia ka ngaihtuahna ka lo kawm mek lai chuan ka thian chhar thar chu eitur eng eng emaw kengin a lo let leh a, Kan nule kan nula hmeltha i chu i lo hmu ve tawh em? a rawn ti nghal sar sar a, ka lu ka lo thing ringawt a. Chutih lai chuan kan nula sawi mek chu a bula tlangval thu ve reng khan zun ram thiar turin muang changin a rawn khai chhuak a, min rawn kal pelh lai chuan a hmel pawh en lovin a kut vung el ul mai chu ka lo en a, min rawn sip a lang tih hlavin ka lo tawlh kian san a, min kal pelh fel chuan ka thianpa chuan ka beng bulah a hmel kha i lo hmu em a hmel kha uiawm tak a ni uiawm tak a rawn ti leh sar sar a. Kei chuan a hmel pawh ka lo en ve lo. Rei lo te an lo let leh a, a hmel chu ka lo en chiang ve ta a. Hnuai lam a bih tlat a, a sam chuan a hmel a hliah deuh bawk nen a hmel chu ka hmu chiang thei chiah lo nain a hmel tha tawk thawkhat tih chu hai rual a awm lo. Ka ngaihtuah vang vang a, mak tih riauna ka nei. He ngawlvei nula hi ka vawikhat hmuhna a ni tlat lo. Ka vawikhat hmuhna a ni lo mai pawh ni lovin kan inhre tawh thin tlat a ni. Khawi hmunah emaw tak chuan kan inhre tawh thin chiang a ni. Mahse, nula hmeltha chung chuang ka lo hmelhriat ve tawh thin te chu ka han chhut let hlawm a, chutiang a damdawi ngawl vei leh natna hlauhawm kai thei tur khawpa nungchang bawlhhlawh chu ka hre chhuak zo si lo. Chu nula chu ka thlir zui vawng vawng a. A san zawng te, a sam rawng leh a pian zia te chu ka han thlir nawn leh thin a, ka vawikhat hmuhna zawng a ni mawlh lo. Darkar eng emaw zat kan awm a, chu room chu damlohna zual dahna hmun a nih avangin damlo dangte chuan tlawhtu an nei zut zut reng a, kan nula damlo erawh chuan tlawhtu pakhat mah a nei ve lo. A awmpui tupa nen chuan an inbe sep sep thin a, a khat tawkin an han nui ve leh bawk thin a, mahse a nui hmelah chuan hlimna pakhat mah hmuh tur a awm lo. Ka thianpa khum lam pana ka kal leh lai chuan ka tum reng vang pawh ni lovin nula damlo chu ka va en leh kher a, chiang em em hian min lo en ve a, rang takin ka mit ka la sawn nghal a, ka tirilah ka khur der der a, ka mur deuh sung sungin ka hre bawk a, kha mitmeng khan engtin emaw tak min ṭhawng tlat a ni. Hriat chhuah tumin ka tun hma hun te ka chhui let ta chiam a, ka nunhlui te ka ngaihtuah kir a ka hre chhuak ta. Mahse, awih har ka ti a, thil ni thei niin ka hre ngang lo, thil mak tawp khawk a ni. Kum riat lai liam ta a ka hriat thin Jane-i kha ngawlvei a ni lo va, tleirawl nungchang mawi leh rilru tha, khawngaihna leh hmangaihna ngah em em, mi hlim thei tak a ni. Tuna ka nula hmuh Jane-i sak ruang ang chiah pu, damlo mitkhur thuk dek tawh chung pawha Jane-i mitmeng duhawmna ang chiah phawk ve tu nula riang vai tak mai chu hmeltha tawp thang Jane-i kha a ni thei dawn em ni? Ka hriat thin Jane-i kha chu mi hausa fanu duat lai, retheihna in a chim buai phak loh chhungkaw ngel nghet ami a ni a, tuna ka nula hmuh nen chuan an inletling thawk a ni. Mahse, min hmangaih a, min lainat thintu Jane-i ngei kha ni a, ka hriat tlatna chuan min tur ut ut mai bawk si. Ka thianpa khum bulah chuan ka intawm kun a, kum riat lai liam ta a ka college nun hlimawm tak leh ṭah tichhuak tam tak te chu ka han chhui kir leh a. Chung lai chuan mi rethei ka ni thin. Kan college a tleirawl hmeltha leh nungchang mawi ber mai Jane-i chu mitthlain ka han hmu leh a. Mahni inring tawk tih hriat ngawih ngawih a veranda a a kal zan zan lai te ka mawl zual lutuk ka mawl zual lutuk changa awmdan mawi min hrilh pah a min ben thawr thawr lai te tunah chuan ka hre ta kha mihring mi rethei ka nih vanga min endawng ve ngai lo tu leh thian tha atana min pawm tu mi tlem te zinga pakhat ka ngaihsan em em thin Jane-i ngei kha. Ka piah lawk a, lainattu leh khawngaih dertu pawh hmu lovin a mu reng a ni tih ka hre chiang tawh a, ka ringhlel tawh lo. Hringnun hi a inthlak danglam thin tih ka hriat chian avangin ka thlavang hava min thlamuan thintu Jane-i ngei kha tunah chuan a chanchhe zawkah a lo tang ve ta a. A mutna bula damlo dang awmpuitute pawh chuan an thinhrik deuh niin ka hria, an en hrek hrek a, tuman an be lum lam hek lo. Ka va be pawp dawn nge dawn lo ka hrethiam thei lo. Chutiang nula nikhua lo leh an lungten chu a bulah kalin va be ta ila, miin engtin nge min ngaih ang? Mi min en dan te pawh a dik loh phah ve mai ang em? Rei tawk fang ka inngaihtuah hnu chuan ka tho va, Jane-i mutna lam chu muang changin ka pan ta a. Ka tan chuan nula lepchiah leh nikhua lo a ni ve lo va, kawng engkima min thahrui thintu leh min hmangaihtu a ni. Ka dinhmun chhiat lai bera min dawmkang thintu kha hetiang dinhmuna a lo din ve takah hian phatsan thei niin ka inhre lo. Mi chuan an duh ang angin min lo sawi sel a, a tlangval pawm tawh tam tak zinga pakhat ang pawhin min lo ngai sel a, pawi ka ti chuang lo. Thian anga ka hmangaihna leh ka ngainatna kha a la ngai reng a, tanpuitu leh hnemtu a mamawh ngawih ngawih lai hian ka tlanchhiat san bik hauh lo vang. A khum bul ka va thlen chuan a lo muhil a, a awmpuitu pawh chu khum bawhin a lo muhil ve bawk a. A thaw ri sak sak chu ka ngaithla a, minute chanve awm vel chu ngawi rengin a bulah chuan ka han ding teh teh a. A hmel chu chiang leh zualin ka han en leh a, Jane-i ngei kha a ni, thian atana min pawmtu kha. Zawi tein kan ko va, min chhang lo. Kan ko nawn leh a, a lo meng diar diar a. Hmana ka hriat thin, mihring hmel tha lutuk Jane-i kha chu a ni tawh hauh lo mai. A biang tai tek thin te kha a lo dang zo tawh a, a mitmeng nung sar thin te pawh kha a lo thim zo tawh. Hetiang taka hmel danglam tur hian engtiang taka nasa in lungngaihna chuan hmaisa ang maw ka ti rilru vawng vawng a. A khumah chuan kan thu a, mak ti hmel takin mi en a, a ngaihte pawh tha lo deuh reuh niin ka hria. Min theihnghilh hmin thak tawh tih pawh sawi kher ngai lovin ka ring thiam nghal mai a. Jane, kan inhmuhna chu a va dang ta ve, kan ti a. Ngawi rengin min la en ta reng a. Min hre tawh lo va ni maw? kan ti leh a. Min ngaidam la, kan lo inhre tawh thin a nih pawhin ka theihnghilh tawh che aniang. Ka hriatna te pawh hi a chawlawl zo tawh a, tih pahin hnuai lam a melh a. Han insawi mai dan tur ka haihchham ang reng hle mai a. Kan inngaihtuah deuh vang vang phawt a. Kum riat lai liam tawh kha han ngaihtuah let chhin teh. I college kal lai kha tute nge i thiante i la hriat theih kan ti a, a maimit chhing diar diar a, a nunhlui hriat chhuah tum chuan hun liam tawh hnu chu a chhui kir niin ka hria a. Dawhthei takin ka lo nghak a, a rawn meng zawk a, chiang takin min rawn en a. A maimit chhing leh a, a rawn men leh chuan a hmelah mak tihna a rawn lang nghal a. Ngawi rengin ka kut chu a rawn ban a, dim tein ka lo vuan ve a. A mittui a lo luang chhuak ngiai ngiai a, nghet takin mi hmer vawng vawng a. Chutih laia a hmel khawngaihthlak zia chu ka sawi chhuak thiam aw zawng lo mai. Amah pawhin a ngaih ve ngawih ngawih thin. A hlim lai leh a that lai ni te hriat chhuah tira ngaihthar tir leh tu leh a rilru natna belh chhah tu ah teh chawk ka inchan a, ka inthiam lo lek lek zawk a. Chutih lai na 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 chuan mi thianghlim Petera tluka thil tih theihna nei a Jane-i tana damna famkim pek aia thil chak ka nei lo. Inthlahrung tak chungin, Jane, thil awmzia chiang takin min hrilh duh angem? kan ti a, ngam leh ngam lova mi melh ṭawk ṭawk chungin, I ṭhian ni tlak pawh ka ni tawh lo, mi bawlhhlawh a sawi zawm thei lova. A hmai a hup a, a sam chul sak heuh heuh pahin, Kei hi i thian ka nih lovin tunge i thian ni chuang ang? Thil awm dan chu chiang takin mi han hrilh ve teh, ka ti a. Mitmeng da var riai chunga mi en lai chuan a sawi hreh zia chu ka hai aw zawng lo. Mahse, a chanchin kim chang ka hriat duhna chuan min tur ut ut mai bawk si avangin hreh chung chung chu ka sawi luih tir ta a. A nu thih hnu lawka a pa in nupui dang a neih leh nghal mai thu a sawi lai chuan a mittui a lo luang ngiai ngiai a, a nu hrawnin a tih duh dah dan vel a sawi lai chuan lungngai hmel aiin thinur hmel a pu lek lek zawk a. A pa hming a lam apianga a hmel lo danglam thin dan atang pawh chuan a pa chunga a rilru put hmang pawh ka hrethiam nghal mai. A nun beidawnna bulpui berah pawh a nuhrawn ai chuan ama pa ngei chuan mawh a phur thui zawk niin ka hria. Hetiang hi Jane-in kawng dik lo a zawh chhoh tan dan leh beidawnna khura a lo tluk luh tak dan chu a ni. A nu boral hnu, nuhrawn a hrawn leh hnu chuan an inchhungah buaina chhum a lo zing tan a. A nuhrawn fing ver vek zet mai chuan a pa chu a lam tangah siamin Jane-i leh a pa inkara hmangaihna chu zawi zawiin a chhut chah sak a. Chutiang boruak karah chuan Jane-i tan an inchhung chu a nuam tak tak thei tawh lo. Pawn lamah hlimna zawn a lo ching ve tan ta a. Amah heltu leh hmangaihtu nia inchhal tlangval tlawngawl tam tak zingah chuan hlimna neih theih a inbeisei a, an inchhunga a beidawnna lah a ni telin a zual telh telh mai bawk si. Khawvelah hian hmangaihna tak tak a awm lo tihna rilru nei hial khawpa a beidawn hnuah pasal a nei a, mahse a vanduaina chuan a la kiansan chuang lo. A pasal chu a sual viau nge a thihsan leh zawk tih pawh ka zawt ngam tawh bik lo. Suahsualna khurah chuan a tang nghet telh telh a, talchhuah leh ngaihna awm lo khawpin nun a lo hmang khaw lo ve ta a, tun dinhmun hi a lo thleng ta a ni. Ka thianpa pakhatin khawvela mi vanduai ber te chu mi beidawng te hi an ni a tih hi ka hre tawh a, ka lo awih ngai lem lo va. Beidawnna hian hetiang em em hian mihring nun hi a khawih chhe thei ngai ang tih pawh ka lo ring phak ngai lo. Mahse, Jane-i tang hian beidawnna in mihring damlai te chunga pawi a lo khawih nasat theih zia chu ka hre chiang ve ta a ni. Lei chungah hian hmangaihtu nei ve lova inhriat tawh hnuah amah la hmangaihtu awm chhun chu kei leh a bula tlangval muthlu mek chu kan ni tih min hrilh a. A tisa mawi vang laia lo hmangaih em em thintu tlangval tam tak te kha chuan an rawn hnaih leh ngai tawh lova, a bula tlangval muthlu mek erawh chuan vawikhat mah a la phatsan ve ngai lo. Natna tha lo vei a nih leh ngawl vei dam thei lo a nih thu hre reng chung pawhin a thlah ve phal lo va, hun remchang apiangah a hmangaih thu hi a la hrilh bang thei lo a ni awm e. Chu tlangval chu lungmuang awm tak hian a la thaw ri sak sak a, a chan chu ka han ngaihtuah a, Jane-i tluk thova mihring khawngaihthlak niin ka hria. Kei chuan thian hmangaihin ka hmangaih a, ani chuan chutiangin a en ve lo. Jane-i zun chuan talchhuah leh ngaihna awm lo khawp a nghetin a phuar tawh tih ka hria. Jane-i hmel chu ka han en thin a, nupuia neih chi a ni tawh lo tih ka hria a, reilo te ah a hringnun zin kawng chu a zawh tawp tawh dawn tih lah hai rual a awm si lo. Tlangval tha lai, kum 30 pawh la tling lovin a hmangaih ber thlan muala a han vui liam mai tur chu ka khawngaih lawk lo thei lo. Kan tawng ri-ah chuan Jane-i thianpa pawh chu a lo harh ve ta a, Jane-i chuan, Hei hi ka thianpa a nih hi tih pahin ka hming te chu a lo hrilh nghal zung zung a. Jane-i kut ka lo la vawn reng chu a en a, a mitah chuan thikna mitmeng ka hmu thei nghal. Mihringte hi hmangaihna avang hian kan mit a lo va han del nasa thei tak em tih te ka ngaihtuah phah hial a. Jane-i thianpa pawh chu ka dem hran lo. Zan te a lo rei ta bawk nen ka thianpa mutna lama kal leh tur chuan ka thawhsan a, ka pawisa ah chhun ang ang chu a duh lo chungin a kutah chuan ka hmeh bel chawt chawt a. A thinlung beidawng tawh lutuk chuan beiseina thar a lo neih phah leh nan leh tlem tala a lo hlim phah ve deuh beiseiin ka kal dawn chuan Jane, hmangaihna in a kian san lo che, ka ti sap a. A sam chu ka chul sak a, mittui tling piau chunga mi en vawng vawng chungin a bu nghet a, ka kalsan ta a. Ka kalsan dawn laia a thianpa in hmangaihna vawr tawp mitmenga Jane-i a en vawng vawng lai kha ka hmu a, a thih ni thleng pawhin hmangaihna in a kian san dawn.